ole tun tuma chunin Chrome browser tanga notification inin om deuh lo thleng thin lo lang thin tihreh dang khan soyanga Chrome mangan lu hian then khat chuan ang site te mun kan tlo kuala chumi kan tlo kual na tang chu notification kan phone hen kan dong teuh thin ni kan lu to lo hnu thleng pon nit om thei khop maya la sha lo tan chunin thil thatak te pon hi anga hre to tan chuan ho mai thei a Chrome browser ah khan i lu tang chuan kitlai 3 dot kian i lu tanga settings ai kalang chuan khu score thla notification ti a khuan lut la ke chuanin tlai allo notification ka off dai zel mai ni han off dai la chuan han back chuk le la it headline site notification site setting a han lut le la site sang ai lu na hang tiếng ho zong hi i lu tanga pakhat te den i block chuak vek don ni vai hian tin khanin i block chuak vek nga chuan hetilai i off don bawk ani chuanin tikhanin notification lo thleng to lo nga i thil download pon notification ang khan i inject to don lo alo om to don lo ti na ni chu khati zong kha ni phot ro se